Kan thawnthu ngaihthlak lai Mister Aryan tih kha Mawitei Bawi tlung ziak kha kan ngaithla leh dawn anga chapter tuna like comment leh share te khawngaihin min lo tihsak leh hram dawn nia. Lo thawk leh rawh aw, rei fe kan ngawih hnu chuan a rawn ti sup a. A mal chung atanga chhuk tum chuan ka che nghal phat mai. Ka duh lo, nangmah vangin damdawiinah ka mual pho a, i duh lei bialnu kha thawh tir rawh ti nghekin a awmah chuan ka chum sak dawt a, a ner ve sawk mai. Ka bialnu ni lo a tih chuan za lo zet hian ka then sak a. A nih chu, i bialnu ni lo i lo fawp thin a nih chu. Kei pawh ka ni chuang lo, min thlah nghal rawh tiin ka tal leh ngat ngat a. Ngawi mai mai teh, ka bialnu chu i ni khawp ang, min duh ni lawm ni ti hrawkin min kuah nghet sauh a. Ka duh vang ringawt che in ka bialpa ni turin ka duh kher hleinem che, ka sawi tawh kha. Kei chuan ka hnampui mipa ngei ngaihzawn a neih ka duh. Ka tih chuan a thinrim dawn emaw ka tih laiin a rawn nui suk a. He pa hian mizia engzat zo zai nge nei ang ni? A changin a thinchhia in a chapo em em a, hei hi ka duh lohna ber a ni bawk. Mipa chapo tak hi ka tei thei thak lo, ka haw hluah hluah mai. Chu chiah chu em ni? Je, in hnam chuan hnam dang an va ngai nep awm ve. Hnam dang nei lo turin in inzirtir a ni maw? Mahse keini chuan kan zir ve hauh lo a nia. Chuvang chuan i bialpa nih ngei ka tum tlat. Nangni hnamin rem ti lo mahse kan hnam chuan a rem ti tlat. A tawng thei si. Ka melh hrawk ringawt. A hmeltha in a pian pawh nalh, a sang hle bawk. Mahse a mizia chapo leh inchhuang zet hi ka mil theiin ka ring lo. Ni e a sawi ang ngeiin Mizo te hian vai hi kan hmu hniam hle a. India rama awm ve ni si hian kan Indian pui nei te hi kan hmu sit thei hle nih kha. Sap erawh hnam dang vai ni lo hrim hrim nei chu kan ngaisang leh hle luih a. Chutih laiin vai nupui pasal a nei te erawh kan sawiselin anchhia lo lawh tawk lah bo lo. Hei vang tak pawh hian aniang Aryan hi hnaih ka duh lo. Ani lah ka hmuh tir atangin ka mit a la nghal chat bawk si. Mahsela, kan inkawp hlen theihin ka ring lova. Chuvang chuan bul tanpui loh law law ka duh. Chu bakah kan dinhmun a inthlau lutuk tlat. India rama lar hat leh neinung chhungkua an nih laiin keirawh hmeithai fa. Chuta karah in tha leh pawisa engmah nei lo mai ka ni bawk si. Duh tawk rawh, nang ang mipa lerh lutuk leh chapo bawk si hi Ka ngaihzawng atan ka duh lo che, ka tih rual chuan a ner nawk a. Ka hmuiah bawk chuan na zet hian a rawn fawp leh nghal zat. He pa hian min ti buai ang tih ka hlau. Haw rawh, min fawp tawh suh hmel a, ka koh dan avang chuan rum nghutin, Ka bialnui ni dawn khawp, ka haw dawn lo. Ka riat chilh dawn che. Ze, min dang suh, tiin ka nghawng vel chu a hmui chuan a nul dan dan a. Ka taksa chu rawn ṭek chhawk chhawk mai. Arian duh tawk rawh. Ka thusawi chu ngai pawimawh lo fe hian khumah chuan min mut thlak pui a. Min dang lo la, kan tawp hma ni mai. I duh lo chung chu ka khawih lui lovang che, ti hian mu ang. Ka sawi tawh kha, ka riak dawn. Chuan naktuk zingah kan inah ka rualin i kal ang. Ban kha tum buai suh ka tih kha, tiin min chep bet rawn a. Tha ngah bawk nen ka tang buai duh ta lo tawp. He pa zawnah hian ka uai tak tak ang tih ka hlau. Ram dangah khan awm bo reng zawk se tha tur. Rei lo te a thaw ri sak sak a, a hmel chu chiang zetin ka en kar mai. Indian mi hi hmeltha tih ka nei ngai lova, hmeichhia te erawh duh fe fe chu ka nei. An mipa te hi hmui hmul an zuah chhup bawk nen. Hmeltha tih hi ka nei lova, mahse Arian erawh ka vawi khat hmuhna atangin tha ka tiin ka duh nghal chu ni sia. Ka hnampui ten hre ta se min dem ngawt ang le. Ka kut chuan a awmah chuan khawihin ka phun sep sep a. A awm hmul dur tura ka ngaih chu a hmul miah lo leh nghal. A muhil hmel pawh tha tak zet. A hahdam hmelin lungkham vak a nei lo tih hriat a. Min duh ve tak tak nge ni ang a, min fiam kual a tum ni ang tih erawh ka hre hauh lo. Kan inhmuhna leh hriatna la la rei lova, mahse ka nawm dan erawhin rei tak inngaizawng tawh ang maiin min inngaihtir thung. Chung suang tuah chung chuan ka muhil zui ve ta thuai a. Ka taksa atanga awm sawn ang ka hriat rual chuan ka dap nghal dan dan a. Ka hmaia a rawn chawl rual chuan ka meng chhuak nghal vat. Arian chuan a kuta a biang dawm chungin min lo en reng a, chhuatah thu in khumah a kut chu nghat bawk. I la haw na nge? tiin ka thu chhuak vat a, ka sam chu ka tuai mam nghal zung zung bawk. Ka sawi tawh kha, insiam zung zung rawh. Je, kan tlai mah mah a nia. Ka nu ten min lo ngaihtuah tawh ang, a tih chuan hnial tawh lovin bathroom ah ka lut a, ka ha vel chu ka nawt sawk sawk. Hnial dawn pawh ni ila a luhlul si. Ka hnial thei dawn ngai lo tih ka hriat avangin ka hnial peih tawh lo. Ka chhuah rualin pawn lam kan pan zui a, ka apartment chu kalin a car nalh zet lo ding reng chu kan pan dun a. Ka thutna turin a car kawngkhar lah chu min han hawn sak ngei leh nghal a. Ka thawk rei dawn miah lo va nia aw, damlo pawhin awm tawh lo ka tih chuan a rawn nui hak a. Awm e, ka taksa hi nangmah vangin a damlo mek a ni ti supin hma lam chu melh zui a. Tawng thei si, mi hnial khan lah hi thiam zek leh nghal. An in a hla lo bawk a, kan thleng chu ni nghal der mai. Rang zeta chhukin inchhung lam chu ka pan hlawk hlawk a. Pi Sonia ka hmuh rualin ka hnungah lo ding leh hman nia. I bang tawh dawn tih rawn sawi khan ka lo lungngai hman lutuk a. Janet, kan damdawiin a ni tih i hriat vang em ni? Inthlahrunna tur a awm lo a nia. A tir khan kan lo sawi duh lo va. In hotupa kan lo bia ang a, he lamah kan tan damdawiin kal reng kha buaithlak bawk nen. Kan chhungkaw doctor hi ni reng zawk la ka duh ni. I hlawh pawh doctor pangngai hlawh tho hlawh tawh la. Ka pasal nen kan lo tia engei ngaihdan ka ka ho ringawt. An private doctor ka ni nga maw? Aw Lalpa, ka mumang a ni em lo maw? Hetiang a nih chuan ka nu te pawh pawisa tam zawk ka thawn thei tawh ngei ngei ang. I ti tak tak em Pi Sonia? Mahse hlawh chu tlemin ti hniam deuh rawh u, a chhan chu hetah chuan damdawi in aiin ka hah lo dawn a ka tih chuan ka hnung lam atang zawk chuan ti tak tak lo ila ka hruai haw dawn che em ni? I un i inluah pawh saw ngai tawh lovin hetah cheng vela kan duh bawk a. I hriat angin ka pa hriselna hi kan dah pawimawh ber a ni, Arian chuan a rawn ti ve sup a. He mite chhungkua hi ring lo mi ni mah se, an felna leh an thatna hi ringtu tam tak chuan an tluk hauh lovang le. Ka lawm e, mahse in inah em em chuan ka rawn insawn thei lovang, ka tih chuan Arian chuan ka darah rawn kuah a. Insawn ngei ngei a ngai ang. In hotupa khan an enchinna ah nang ai ti tha leh damlo enkawl thiam an awm loh thu min hrilh tawh a. Mi zai pawh doctor senior tam tak ai ni thiam thu sawi bawk a. Chuvanga ring em em che kan ni bawk. Pi Sonia chuan min fak pah deuh si hian a rawn ti a. Ni e, thla thum vel ka thawh leh chuan doctor pangai angin ka awm thei tawh dawn a. Ni e, an sawi ang ngeiin kan thawhna hospital ah rawn in entir tawh ka enkawl te chuan ni dangah pawh keimah bawk min rawn beisei thin a. Kan senior te pawhin min thik hial zel nen a chang chuan inhnialpui bap bap te pawh ka nei ve thin. Awle in thatna hi ka hre reng tawh ang Pi Sonia tiin a kut chu ka vuan a. Min nuih var var hnuah kalsawn zui a. Kan thatna chu ka hnen ei rul thei ang. Ka beng bula rawn phun supin Adrian chuan min kuah a. He pa hi midangin min rawn hmuh ang tih ka hlau tak zet. Namsawn vatin ka kut chu ka kuang kuah a. Min tawk tawh hlek suh. Heta ka awm dawn avang maiin min zuam miah sung che. Ka patient chu i pa zawk a ni e, Mister Kumar, tiin ka kalsawn zui a. Min tih buai tawh nak a laiin an inah ka awm a la ngai zui tur chuan min ti hah ru viau mai. Arian lah khan min duhna thup a tum hmel der si lo va. A nu leh pain an hriat vaih chuan an lawmin ka ring lo. Anni ang mi hausa lutuk chuan an hausak pui ngei nei se tih an duh dawn chiang a. Chu bakah kan sakhua vang hrim hrim hian kei min hnaih an rem tiin ka ring hauh lo bawk. Min zui zel suh. Ka kalna pianga min zui avang chuan ning zetin ka vin that a. Chu veleh room pakhatah min nawr lutin ka hmuiah chuan a fawp pah bawk. He pa hian engvanga a duh hun huna min fawp mai nge nih le? Bangah chuan min nawr betin a rawn kun hniam a, ka hmui hnuai lam chu pet ner ner bawk. Ka kut chuan ka nghen mek bang chu nemin ka mit ka khap fak fak ringawt. A kawngah min kuah tirin min fawp uar sauh a, chhang let lo turin ka insum ngar ngar a, mahse a har tak zet. Min thla rual chuan mit meng phelh phangin ka en a. Arian! Ka hmui chu rawn chul nghal zai zai mai. Ka hmingi lam hian i inhmeh bik hliah hliah thin. Je, ka hmuh tir atanga ka mit la tu awm chhun i ni, a tih chuan ka hmui chu ka pet zauh a. Keimah ang bawkin min hmuh rualin a lo danglam ve tho a maw? Mahse engmah sawi duh lo chuan a awm chu ka tauh dat a. Min hnaihsuh khawngaihin nakina ka natna tur tih ka duh lo tiin ka phun sap sap a. A rimtui zet chuan ka hnar chu verh zar bawk. Engvang chuan maw Je? Ka hnaih vang che hian i na maw? Nge nia min duh lo ve hrim hrim zawk? Engvanga nakin ai natna tura min ngai ngei ni? Hmalam hun kan hre lo tih hriat kha. Nakin hun chu nakin atan le tun hun hi pawimawh ber. Nakinah chuan kan dam dawn nge kan thi dawn kan hre hek lo. Kan tun hun hi hmang tha ila hlim deuh a awm zawk tur alawm a rawn tih chuan a sawi dik ka ti phian. Ni e tumah in kan hma hun kan hre lova, kan thi dawn nge kan dam dawn kan hre hek lo. Kan tun hun hi ni pawimawh ber chu ni. Ariana hmel chu ka en chho va. Mahse bialnui neih kha chu bakah ka duh che tih hriat vang chauhin min nihpui tum tiraw? Ka thusawi avang chuan lawm loh hmel zet hian min en a. Je, tunai thusawi avang khan thin nawk che ka duh hial mai. Pakhat ina a duh vang maiin mi an inngaizawng ngawt thei lo. A pakhat zawk pawhin duhna neih ve tho a ngai tiin min melh run a. Anih chuan min duh tihna em ni? Naupang ang mai chuan ka en chho ha a. Ka zawhna vang chuan a nui deuh hawk mai. Umm, duh che ange. Kei i hnampui ni lo, mipa hian ka duh che. Nang i hnampui ngei ngaihzawng atana duh hian min duh ve daih mai rawh. A tawngkam avang chuan ka nui hak mai. A awmah chuan thai sak neuh neuhin, I chhungte nan hriat hunah min haw mai lovang maw? tiin ka zawt a. Teuh lo mai, Je. American mite kara ka awm lai pawh khan Hmeichhe hmeltha tak tak leh chhe lo tak tak ka hmu nual. Bemtu pawh ka nei nual mai. Mahse ka mipa pui te ngeiin tuai emaw an tih tur khawpin ka ngaihsak ngai lo. Keimah khan duhna awm lo a ni ber mai. Kei pawhin hmeichhia hi ka ngaihsak dawn lo emaw ka inti ve tho va tiin a nui suk a. Mahse kan ram ngeiah rawn haw in kan in ka rawn thleng a. Min hmu lek lova hna lo thawk mawlh mawlh hmeichhia ka rawn hmu a tiin ka hmai chu chul heuh heuh a. Ka tum loh deuhin ka vin leh nghal. Khata a rawn hawi chhuak hmel kha ka vei ta em em a, I mitmeng hi a mawi ka ti hle bawk a tih chuan ka hmui chu ka pet zauh mai. Ni e, keini Mizo te hi chu Indian mite lakah chuan kan mitmeng a dang hle a. Anni mitmeng lian leh zahawm tak an nih laiin Mizo erawh China lam ang deuhin mitmeng zim lam kan ni thung a. Vai mit reh hi nalh ka ti thei hle a, inchei hi an inhmeh bik hliah hliah zel. Min tih hlauh zia kha ka tih chuan a nui hak a. Ka kut tang karah a kut tang chu rawn rawlhin a la kang a. A taksa ngheng tur chuan min pawt hnai nghal zat bawk. Ka beng bulah chuan a rawn thaw ham ham a. Arian, midangin mi rawn hmu ang. Ka tal aih aih chu min kuah nghet sauh va. Enge pawi, tihian ka tai ni tawh nia aw Je. Ka bialnu, keima bialnu chauh i ni tur a ni, tiin ka nghawngah chuan a rawn fawp zauh va. Za ka ti chu ka tal leh nghal aih mai. Arian duh tawk rawh, min min hmu ang. I pa va hmuh ka ngai a nia ka tih chuan min thawh chhuah puiin kan pahnihin kan hmu dawn nia ti rawh le. Ka bialnu hi ka chhungte bulah kan sawng e a tih chuan phawk lutukin ka en a. Ni lo, ni lo, a chu lo tak zet Ryan, chutiang ti reng reng suh, i ti dawn lo tiraw tiin ka au ti tih a. Mite ti chuar leh nung tawh mai. Je, Ryan maw dangdai tak a ni. Kha hming khan min ko fo ang che tiin ka kutah chuan a fawp zauh a, ka nui hak ringawt. Keite chuan i hming thoin ka ko che a, nang chuan Je min ti daih a ka tih chuan a nui deuh hawk a. Aw Janet leh Jane tih chu midangin an koh ngunna che nia. Chuvang chuan kei chuan a lam tawiin Je ka ti mai alawm. Mi koh common na che khan koh ve che ka duh lo. Ka tan chuan mi special takin i tlat tiin a pa awmna room lam chu min panpui a. A pa awmna room ah chuan lut dunin khuma lo mu chu ka check zung zung a. Arian chuan a pa chu lo be ve mawlh mawlh bawk. Mister Kumar, damdawi hi ei that angai ka tih kha. Hetiang chuan i dam thei dawn lo va nia aw. Nang ber i dam loh chuan he inchhung hi nuam miah lo va nia tiin ka be pah mawlh mawlh a. A rawn nui nghal hak mai. Mi hausa ve si ah chuan pa fel leh kawm nuam tak a ni a, a inngaitlawm hle bawk. He ina thawk tura min be hmasa ber tu ni bawk. Janet, nang hi chu i fel thin teh e. Doctor thiam leh fel tak tiin mi nan la hre dawn che lawm. Nang ang hmeichhia hin vang asin. Bawia nen hian in innei mai dawn em ni? a rawn tih chuan Arian nen chuan kan inmelh zawk a. Pu Kumara chuan fiamthu a sawi mah ni se, kei leh Arian inkara erawh thil tak tak sawi ang mai a ni. Kan chhuahsan hnu chuan ka thawmhnaw vel la turin Arian nen chuan kan chhuak leh a. Ryan, hnai kal ngai lo vem ni? Ka zawhna vang chuan a car khalh lai chu melh zawkin ka lam a rawn hawi a. Ka chawl ri lawm. Naktuk atangin ka kal tawh ang chu. Chu bakah keimah ngeiin hruai luh che ka duh lawm. I rel a ṭam tawh em? A rawn tih chuan ka lo aw vat a. Zing chaw ka la ei miah lova, ka ril a ṭam tak tak. Restaurant ah min chawlhpui hmasa in kan in ei puar phawt hnuah ka inluah lam chu kan pan zui leh a. Kawngkhar ka hawn rual chuan amah zawk chu che vutin ka bungrua ho chu la khawm nghal mawlh mawlh. Keiin car chhungah ka lo dah zel bawk. Ka thawmhnaw bak lak tur a awm vak lo nen a tam lo viau mai. Kan haw thei e, nui var var chuan ka en a. Thenawm ten mi rawn thlir thup pawh chu ka hmu reng. Eirian vang a ni tih ka hria. Celeb hi chu mitin hian an ngaihven miau va. Kal vat ang, sawng mipa hmelchhe tak tak sawn an melh tlat che, tiin car ah chuan min thut luh tir a. Min en tih pawh ka hriat loh laiin engtin nge lo hmuh bik ni? Ka inla chhuak bung bung sia mak an ti deuh aniang chu, tiin seat belt chu ka hreng mawlh mawlh a. Ka lama rawn awm hnai chung chuan ka hmui a rawn fawp nghal vang vang mai. Ngaiah ka la nei thei lo. Ka hmui chu tuai zauhin ka en a. Ryan, i hmui hmul kha ziat then rawh, ka tih chuan a rawn nui huk huk mai. Sei chu ni lo nangin ka hmai a hawlh za tlat zel. Ok, haw hunah min ziah sak dawn nia aw. I duh dan thlapin a tih chuan ka lo bu nghat nghat a. Mahse a chhungte hmuh a inzui tam lutuk erawh ka duh miah lo thung. In kan thlen rualin ka room tur lamah Arian chuan min hruai a. A room bulah min dah tih ka hriat chuan ka ner nang mai. Zanah lo riah zeuh zeuh ka duh dawn a, ka beng bulah rawn phun sur sur chuan ka en vat a. Teuh lo lutuk ka tih chuan ka suitcase chu chhuatah dahin a lamah min pawt hnai a. Hnial suh. Theih se chuan inneih nghal mai pawh ka duh a. Mahse ka thei si lo a nih hi. In hre chiang lova min nei duh dawn lo tih ka hria. A chhan chu i mizia ni lo tlat. Mahse zan chu ka rawn riak tho vang tiin khumah chuan min thut thlak pui a. Hlauthawng suh, midang pawn riak tlang thin tho alawm. Ka sawi tawh kha. I phal te nih ngawt loh chuan ka khawih che lovang che. I bula mut a kuah che ka duh mai a ni. Hmeichhia ka hnaih hmasak ber i nia, engkim tih dun ka duh. Midangte ang bawka in date te chuanin kan la zin dun bawk anga tiin ka biang vel chu nul thuak thuak a, ka thaw ham ham mai. Ni e, Mizo ah pawh chhungte hriat lova in luah dun kan tam tawh viau a. Hnam dang phei chu mahni in enkawl thei an inhriat hnuah puitling takin chhungte chhuahsanin anmahni an inchawm thin. Ka ngaihsan na ni bawk. Kum an tlin tawh chuan anmahni in an kalna tur line thlangin an chhungte enkawl reng duh tawh lovin anmahni in enkawl turin in an chhuahsan tlangpui a. Chhungte bula cheng reng pawn awm tho. Mahse a tlangpuiin chung mite pawh chuan hnan nei vek tho. Mahse i chhungten lo hre ta se a mawi dawn em ni? In ina inhlawh mai ka nia. Inhnaih lutuka kan awm an phal hauh lovang. Tiin a sam sei lam mah chu ka ṭham sak a. Ka duhthlanna chu min zah sak em em ang. Tin an ngainat zia chei hriat kha. Tunah pawh ka nu chuan a hre tawh ang a tih chuan meng phawk hrain ka en a, min nuih sukin ka biangah chuan a piai nghal nawk nawk mai. I duhawm lutuk. Je, i awm dan engkim hian min hneh ngawih ngawih a tih chuan ka lei ka chhuah ringawt a. Kan inhmuh tirh khan misual deuh a ni dawn emaw ka tia, a lo ni leh tawp si lova. Ka ngaihtuahna avang chuan ka nui hak. Engei nuih je, nuihzathlak ka sawi em ni? a tih chuan ka lu ka thing nak nak a. Ka hmuh tirh che khan i sual hmel ka ti lutuk a. Chu bakah helaia ka rawn kal hian ka nel sa loh hlir an awm bawk sia. Mipa hrim hrim hi ka nel lo a ni ber. Ka hmuh tirh che lah khan i thinrim hmel sia, chu chu ka ngaihtuah a ka nui a za mai mai ka tih chuan a khi ve suk a. Ka vin lai che a i hmel awm dan cute zet kha kei pawhin ka theihnghilh thei hleinem. Tam tak chuan vawikhat inhmuhna a induh theih nghal lo an ti fo va. Mahse kei chuan ka ring ve lo. Vawikhat inhmuhna a induhna hi siam chawp duhna ai chuan a tlo zawk ngei ang ka ti ve tlat tiin ka sam a chul mam a. Ka thawmhnaw hi rem tawh ang hmiang. Ni e, vawikhat inhmuhnai induhna awm hi kei pawhin ka ring alawm. A nghet bik bawkin ka hria. A chhan chu ka vei tulh tulh che tiin zak chung chung chuan ka sawi chhuak a. Min vei reng ang che. Le i thawmhnaw chu dah tha tawh ang hmiang tiin almera lo awm sa lam chu pan zui a. Ka zui ve nghal zat. Ka thawmhnaw chu kan rem tha dun mawlh mawlh a. Je, in hnam hi media atangin ka lo hmu ve thin a. Inpui ka tiin a ram a nawm hmel ka ti bawk a tih chuan ka bu nghat nghat. Ni e, ram nuam tak a nia sin. Haw ka chak thei hle bawk. Mahni pianna ram chu ngaih a lo na lo thei lo. Tin helam nen chuan a boruak a inang lo hle bawk. Helam chu thingkung a tam loh vang te pawh hi niang tiin ka nui hak a. Ka thawmhnaw kan rem zawh rualin a room lamah min hruai a. A hmuihmul chu ziah sak turin min ti leh tlat tawh. A hmul ziahna chu la in A ni in a dang chu a lo ti zung zung a, a hmui bul vela var tak lukah chuan ka nuih har har mai. A hmul chu ka duh ang tawkin ka ziah sak a, ka ziah kawlh sak duh lem lo. Tlem te te hmul hian inhmeh ka ti tlat. Ryan, i hmeltha e ka tih chuan nui sukin ka kawngah rawn chelh a. A lamah chuan min pawt hnai nghal zat bawk. Ka hmeltha i ti tak tak maw ze, ka va lawm ve tiin a mit chu kan zauh zauh a. Nui hak hakin a hmuihmul ka ziahna chu ka tihfai sak nghal thuak thuak mai. Teh reng e, khawimaw chhuak ang i fai tawh hi. A lum bawk si, pawnah khan thut mai mai ka duh tiin awmsawn ka tum a. Ka kawngah chuan a chelh bet tlat a, a ngaihna hre lo zeta ka en lai chuan rawn tho chhuakin ka biangah chuan a rawn fawp a. Pawn lam pan chuan min kalpui leh thauh thauh mai. In hnuaiah kan chhuk a, hnathawk ho bak an lo awm lo avang chuan ka thaw huai mai. Pawna thut mutna an siamah chuan thu in nisa ut chu ka en a. A lum hle mai, ruah te hi sur zung zung se tiin van lam chu ka thlir dauh dauh va. Ruah a sur khat bawk nen khua hi a lum rum rut tih ang vel a ni. Pool ah sawn cheng ang hmiang. Adrian chuan mei rawn hnaih pahin a ti a. Ka mut a chhuak zawk ti hian ka lo mu ang, va cheng rawh ka tih chuan a duh bik lo nge? Ka bulah chuan a rawn mu ve nghal thuk mai. Kan ngawi dun vang vang a, sawi tur ka hre thlawt lo. A bulah chuan awm lo ila chu sawi tur ka hriat leh dawn nen. Kan duh deuh te bulah hi chuan sawi tur a lo vang a nih hi. A mipa zawk lahin engmah sawi a tum chuang bawk si lo. Mit chhingin mutthilh tum chuan ka insiam rem ta daih a. Arian pawh ngawi rengin a awm ve reng ringawt. Boruak hi a rit ru zekin ka hre leh nghal. Ka taksa kan dawrh rual chuan tuiah kan ri nghal bur a, ka au nghal that mai. Ryan! A nghawngah chuan kuahin ka bawp chuan a kawng sir tangah chuan ka kherh bet a. Mutthilh phal loh tihna a nih kha. Khua lum em hi Je! Chuvang chuan intihharh kan ngai alawm tiin a nui hawk hawk a. A sam huh chap chuan a ti sexy viau leh nghal. A sam a sei bawk a, a nghawng hnung lamah an bet thlar mai. A hmel tha zual hliah hliah hian ka hria. I sual em mai, mi kan mut a chhuak tih i hre reng a, ka ti hlak hlak a, a nui leh suk ringawt. Ka kawngah chuan hmer salhin ka hmui a rawn fawp a, ka lo chhang let nghal vat. A mi fawh nei ka hnar thei thlawt lo. Tunah chuan movie a ka lo en fo thin te ang maiah ka inngai a. Ryan fawh hi a nuamin a danglam bik tak zet. Ka awmdan ti danglam vek thei khawpin thil a ti thei leh nghal. A tukhum samah chuan ṭham sakin ka thiam ang tawk chuan ka fawp let a. Ka kap zawna thil rawn pawng ṭalh ṭalh pawh chu ka hre chiang viau mai. Mahse ka tawpsan mai thei lo. Min inherpuiin pool ko tlangah chuan min nawr bet a. A hma aia duhthawh chuan min fawp leh nghal buan buan mai. Tun tum chu min fawh mai duh tawk lovin ka hnute chu rawn ṭham bawrh bawrh a. A na lam mah a ni. Arian, duh tawk ang. Ka insum theih loh mai ka hlau. Chu bakah kan inngaizawng ve ṭan chauh va. A laka inphal nghal mai ka tum lo. Inneih hma chuan sex ka hmang lovang ka lo ti ve thin a. Tunah rih chuan ka la zawm thei viau va, Ryan nen erawh chuan ka hre ta hauh lo. Ani pawh chuan min khawih lui tawh bik lovin insum tum tak hian thaw ka la vang vang a. A hnar ngul sang vah te, a mit lian lam mah te chu a mawipui hluah hluah. In hria in ka ring, Indian ho hi chu an mit leh hnar ngul hi a nalh em em vek tih hi. Ka lo me chhuak tawh ang. A lum pawh reh tuihin ka hria tiin ka kuahna chu ka thlah a. Pool pawn lamah chuan ka chhuak nghal vat bawk. Towel inchhawp sa chu banin ka inhru mawlh mawlh a, khua a lum hi chuan mut hi chhuak duh bikin ka hria. Thaw ham hamin Adrian rawn phei chu ka melh zawk a. A pian nalh leh a sang lutuk ber hian min hip leh zualin ka hria. A lo berah fit ru ka pel chho var var tih ka hria. Hmeichhe te tak ka ni bik lo a, fit nga leh inches sarih chu ka tling ve var var tho. Chuti chung pawhin Ryan nghawng ka tawk pha lo chu nia. Jay, ka bula awm hi hreawm i ti em ni? A zawhna vang chuan mak ti fe chuan ka en a. A bula awm hreawm ka ti emaw a ti ni ngei ang. Ni lo ve Ryan, nuam ka ti lawm. Bialpa hi ka la nei ngai lo va. Hetiang lamah hian experience ka la ngah lutuk loh vang a nia, min hrethiam rawh aw. Ngaihzawng neih hi ka thiam lutuk lo, tiin ka sam chu ka bengah ka zep tha a. Ni e, ngaihzawng neih ngai loh chuan ngaihzawng te bula awm dan leh sawi tur hriat a har ve em bawk a ni. Hmeichhe zei hra hrim hrim hi chun awm a, kan khua ah pawh unau rual mipa biak lama zei lutuk an awm. A chang chuan an tawngkam thiam lutuk kha ka lo zak lek lek zawk thin. Kum 14 lek lekin mipa puitling an han fiamin an han chhaih har har thei a nia. Arian nen heti hian kan inngaizawng a, chuti chungin ka be bawrh bawrh ngam hauh lo. Ka hnampui a nih loh vang nge zah rukna riau ka nei tlat zel. A pawi lo, tunai nihna ang pawh hian ka duh lutuk tho che. Danglam lo la ka duh zawk. I mipa hnaih hmasak ber ka ni tih ka hriatna pawh hian min tilawm tawk em em tho. Bialnu chhe lo zet ka nei a, Tu mipa mahin min chuhpui ka duh dawn hauh lo a nia, tiin min kuahin ka chhipah chuan a khabe rawn nghat a. A kawngah chuan ka kuah let ve vat bawk. A rim tui zet chu hipin ka nui var var a. Tunah chuan ka hlauh ber vai tlangval zunah ka uai mek chu ni sia le. Ka chhungte leh ka hnampuiten an hriat hunah engtin tak min ngai ang maw? Mahse, he ka mi duh mipa hi ka hnar thei bik si lo va. Tuna ka hlimna pawh hi rei lo te atan ni tur pawh ni se ka thlang tho ngei ang. Kei pawhin hmeichhe dang hnaih hauh sung che. Chu chu hre reng rawh. I ler vaih chuan ka then nghal daih ang che, ka tih chuan a rawn nui nghawr dat a, kei pawh ka nui ve tho mai. Je, hmeichhia ka hnaih ngai lo ka tih kha. Hnaih duh lovin engtin nge ka duh chhun hmeichhia hi ka kalsan phal teh lul ang ni. Ka mitah chuan a awm chhun i ni reng ang, tiin ka kut chu rawn vuanin ka kuahna ta chu awm sawn a, ka kut chu fawp nghal zauh mai. Nui sakin dingdihlip chuan a biangah ka fawh sak zauh va, ani pawh a lawm hmel vur vur viau mai. Inchhung lamah kan lut dun a, cinema hall ah chuan min luhpui a, ka ang pam mai. Anmahni private in an nei tih hre mah ila, hetiang khawpa ropui a nih erawh ka beisei pha lo. Eng zawng zawng chu ti thim in remote chu hmet keuh va, ka film ngainat em em You Are My Home chu a nei leh neih loh ka zawh chuan a neih thu a min chhang in a play nghal zat mai. Ka thut dan siam rem sauh sauh in ka en kar a. A changtupa hi upat hmel viau mah se pa ka tiin ka duh hluah hluah mai. Arian chuan a dar min nghen tir a. Romantic drama i ngaina ni maw? A tih chuan umm ka ti ringawt. Ka en tui em bawk a ni. A tawp lamah chuan ka chahpui leh hlap hlap tawh. A changtuten ti khawngaihthlak thei lutuk hi film siamtute hi ka haw lek lek zel. Mahse a ti hmuhnawm tu ber a ni bawk sia. Arian chuan ka mittui chu rawn hri hul a, Chah belh reuh lutuk tiin a phun zui sup bawk nen ka melh ram ram a, min la nuih mai mai leh nghal. Keimah a ngai ngaina thunai la tap ve tho ang tiin a rawmawl ah chuan ka inhnit hraih a. Ah, sorry, inthlahrung tawk chang ka en a. Ka ngaihtuah hman loh vang. A pawi lo, a dang ka la ngai lawm, hnit bawrh bawrh rawh, tiin a nui hawk a. Chutia nuih takah chuan ka thaw huai mai. I duhzawng en ve thung ila, ka tih chuan bu nghatin football chu rawn lang a. ka ngaina lo nangin engmah ka sawi lem lo thung. Mipa ho hi chuan infiamna lam hi an lo tui chilh ber a nih hi. Engtik lai nge ka lo mutthilh san ka hre lo. Ka harh leh chuan a darah beiin ka lo la mu ang phawk zui a, insiam tha vatin Aryan chu ka en a, a lo muhil ve tho mai. Tho huaiin ka chil thli tla lo chauh chu ka hru fai a, a va han chi loh ber mai tak. Bialpa te bulah ka ang phuau a mutthilh zawng a mawi chiam lo. Chu bakah ka chil thli la tla zui. Chhing uih tawp hi ni ringawt. Aryan chu rawn che ṭuah ṭuah a, ka lo insiam ṭha vat. I harh tawh law? tiin a rawn ṭhu ṭha a, a zi nghal iai iai mai. Nui hakin, Umm, ka lo muhil daih a, ka tum pawh ni miah lo, ti niah niahin ka kut chu ka hmet ka hmet a. A pawi lo, hmeichhia hi chuan hetiang lam hi in tui chilh ve em em lova, an inawm ve alawm. Ti hian awm rih ang, ka chhungten lo haw chuan kan muhil thei dawn lo a nia, tiin kan thutna chu mut theihna turin a ti awn a, a van changkang tak. Hetiang hian hausa in duh duh nei la chuan ka sual ve viau in ka ring. Engtin nge Kumar chhungkua hi an fel em em theih zawk ni? Mizoramah ve thung kha chuan mi hausa fate chu an chapo in an inluling hle thin kha ni sia. A ringtu tamna zawk zawk hi kan sual a, milem Pathian be ho hi an lo felin an rinna pawh lo nghet daih zawk tih hi Mumbai ka awm atang hian ka hre chiang ta hle. Anni chuan an ni bik hi an serh lutuk tlat. Chu bakah aia upa zah leh tlawmngaihna velah pawh Mizote hian tluk lohna kan ngah hle tih ka hre bawk. Arian awmah bawk chuan ka bei tha sat sat a. Ka mut a la chhuak bawk nen mutthilh chu ka pawi ti lo viau mai. Zindun i duh em? Kal chakna ram emaw? a tih chuan ham bai bai pah chuan Umm, Australia ram te ka kal chak. Chuan ramhnuaiah tent nena camp te pawh ka chak ve bawk. Hetah chuan tihna tur hi vang lutuk a, muk chhuah aw zet chuan ka ti a. Kan kal dawn a nia tia min hrilhna chu ka hriat hnuhnun ber a ni. Ka muhil leh nghal bawrh bawrh mai. Arian rim hi tui tak zet. Ka zawng chhang ang tih ka hlau hlel lo ve. A kiangah hian awm reng theih tih ni se tih hi ka duhthusam a ni. Chhunzawm leh tur.